Earth Angel bung sawmna A, ka inzawng chhang dawn tihna pawh ni hleinem, vawikhat han inchhin ve kha ka duh chu ni mai a, mi hian engvangin nge an inthin? A tui viau vang a ni ang tih a taste atangin ka hre duh a ni, ani chuan a lo ti thung a. Kei erawh chuan, A, inchhin kher lo pawhin a tui lem lo tih ka hrilh nghal ang che. Tui ti taka in hi chu tlem an awm ve mahna, ruih duh vang a ni tlangpui ang. Kei pawhin ruih ka duh vang a nia ka in thin, ka ti leh a. Chutah, midang bulah phei chuan sawi miah suh, an pe cheng a, i ruih hlauh chuan e, thil tha lo tak a thleng a ni mai, tiin ka sawi thaih nghal zet a. I bulah bak ka sawi lo aw, duh pawh ka duh lo, nang chu ka ring che a, chuvang chauhin i bulah pawh ka sawi chhuak a nih hi. Ka nu leh pa te bulah ka sawi duh i ring reng reng em ni a? a lo ti leh a, bakah in tih lemah one sip kha ni mai a, a ti zui leh sap a. Ka sawi zui ta lo, mahse chuti na nana chu ka la ken sak khawp ang, a taste hriat chu a duh a ni mai a, pawi thui tawp nang. Bakah min ring ve a, khatia han hrilh teh hrep pawh kha a hriat hnu vek tho a ni ngei ang a, a duh leh a chak a ni ve mai a, tih tir hmiah mai ang. Pastor fanu a ni a, a la tem leh dai ngai loh nun, pawn lam mi keini ang nun a hre ve chak a nih hi. Kan haw dawn chuan in au rin siakah min cho leh ta tlat mai a, ho ka ti viau nain a hlimna a nih chuan tiin kan han in el leh rih a. Midang an awm tawh lo bawk a, ka hming dik lo bak saka lamin min ko tuar tuar a, a theih tawp a ringin a han au tuar tuar a, chumi hnu chuan nui var var chung hian min rawn en a, tunah chuan ka au ve hun a ni ta. Remruat infawh zei lo nu tiin ka au ve ta vak a, ka au zo a, ka han melh a, huat hmel deuha min lo melh ram ram ka rin tehlul nen A ni miah lo. Nui var var chunga mit lo siai sakin a kut zungpui chu a lo ti pir va a, a au chhunzawm ve nghal zat a. A hnu deuhah chuan kan chawl leh ta rih a, thaw ham ham pah hian, A nuam i tiraw? I bulah hi chuan nuam ka tih leh ka chak zawng te ka ti thei a, hetiang hian ka chhungte bulah han awm vaih ila chuan mak an ti lutuk hian tawng nachang pawh an hre lo hial ang. Ka duh min tihpui thin avangin ka lawm e, a ti a. Thian karah lawm thusawi a ngai lo. Kan haw tawh dawn em niang? Ka lo ti daih a. Ani erawh chuan, Ngawi lawk, kan leng chhuak thei lawk tawh dawn si lova ka la ui rih, a ti leh tlat a, kan thu leh rih a. Thil min hrilh dui la ni em? Entir nan, Rinawmi nen in chanchin te tiin min rawn en a. Kei erawh chuan, Sawi tur a awm lo, ka ex a ni tlawng mai, ka lo ti tawp thung a. Ani pawh chuan sawi ka duh lo tih a hrethiam ve nghal a niang, min zawt chhunzawm ta bik lo. Hre tam lo se a tha, ka chanchinah hian thil tha lo leh hlimawm lo lam a hre nasa tawh a, hriat belh tir ka duh tawh lo. Rei lo te emaw kan tih chhungin exam hun pawh a rawn inher chhuak ve leh ta. Tun tum zet chu lehkha ka zir ve nasa a, exam pawh ka cho ve zak zak khawp mai. Lehkha ka zir nasa ve a ni tih ka nu pawhin a lo hria a ni ngei ang. Eitur tha min leisakin ka room ah chuan min rawn pe thin. A ni ve lah tak a, ka chhuak ngai lova room ah inkhungin lehkha ka zir a. Zanah ni se ka chhuak ngai lo bawk nen ka room kawngkhar a rawn kik apiangin ka lo chhawn ve thei chiah si a, a rilru tak chu sawi chhuak duh se chuan mak a tih thu a sawi ngei ngei ang. Mahse sawi lovin i rilṭam laia i ei tur tiin ei tur leh in tur a rawn dah a, chhuak leh mai ṭhin. Ka zir ve nasa bawk a, ka chhang ṭha ve viau chuan ka hria. Phone ka khawih khat a, mahse Exam ka neih zan apiangin Remruatin min rawn biain ka tih that leh that loh min rawn zawt ziah thung. Ani hi chu a ngaihtuahawm lo tih ka hria a, min rawn zawh a zarah hian kei pawh chuan a tih that leh that loh chu ka lo zawt ve chauh thin. Min rawn taipui ziah thu min rawn hrilh ve ziah bawk a, a lawmawm ka ti viau nain a zahthlak ka tih zawng tak a nia, mahse ka sawisel sak chuang lo. Inah awm tam viau mah ila ka room a ka tawm chhut avang erawh chuan ka pa nen chuan kan inhmu zen zen chuang lo va, nitina chhuak a ni bawk a, tuk thuan kan ei tlang zauh zauh a, zanriah pawh chutiangin Mahse, kan inbe khat em em tho. Kei hian min biak hmasak loh chuan biak hi ka duh bik si lo va, ani lahin min be hmasa duh mang si lo. Inmilh pawh hi kan inmilh khat khawp mai. Mahse, ka chawi a tih tui loh phah chuang lo va, ka ngai pawimawh teh chiam lo. Ka nu erawh hi chuan min be fo va, ka chhang tha reng. Ka pa awm loh chang phei hi chuan kan chawiina pawh a tihfel pui ve zauh zauh, fel tawh tak ka ni. Kan exam zawh zanah chuan kan thian ho chu CA room ah kan inhmukhawm leh ta ṭham a, kan thaw a veng tlang khawp mai. Muana'n intur a rawn phawrh chuan ka inlohna rei tawh reuh zia chu ka hre chhuak a, ka lung a ti leng vang vang reuh thei nia. Zanin chu exam zawh zan a ni bawk a, lawm leh hep hep ila ni mai. A hma lam huna ka tih tur vangin inngaihtuah buai ka phal rih lo. Zanin chauh chu ngaihtuahna atangin paih chhuak vek teh ang. Midang an titi lai chuan kei chuan ka in mial mial a, ka lo in lo rei ve deuh tawh bawk nen ka lo duhthawh deuh aniang midang zawng zawng aiin ka in tam a, mahse i va in tam bik ve an ti ringawt a, thinrimah an la bik chuang lo. Tawng nuam an ti tlang sar sar bawk a, kan rui ta deuh bawk nen titi thlakin hmeichhe chungchang an rawn sawi chhuak a, bul rawn tantu chu Muana a ni. A tan tirah chuan ho te te sawiin an sawi tui chho tial tial a, an tawngkam pawh a pawhraw chho ta viau mai. Duati ka fawh hmasak ber zan chuan mipa mah ni ila ka zam ang reng khawp mai a, an inchhungah pawh fawp ngam lovin an kawta saron buk phenah ngei khan a nia ka fawh ni. Khatiang a infawh kha a lo nuam ber a ni tih tunah hian ka hre chhuak ve chiah, a ti vei sup sup a. A ming si deuh sup bawk si a, kan thianpa mah ni se vawk ang hi ka lo ti ru khawp mai a. Mapuia chuan. Nuam ber ti turin i neihna a la rei lo e, vawi engzat a tam ngei in infawh tawh a, a nih, i fawh lai chuan i meng thin nge i mai mi chhing thin tiin a lo zawt a. Joseph-a chuan, Kan fawh ang zat a tam hi fawp ve ta la nuam pui ti tawh lo ang, a hneawm i ti tawh ngawt ang chu, lo ti ve thung a. I bialnu fuh a hneawm i tih chuan in induh tawn tak tak lo tihna a nih chu, Muana chuan a lo ti thung a. Chutah maimi chhing vang vangin. Keini chu kan inhne ve hleinem, kan inngai a, zanin pawh hi an ina leng turin min duh a, mahse kan thianho inhmuhkhawm hi ka ngai pawimawh ve bawk si a, ka leng ta lo ringawt a nih hi, tunah pawh hian ka ngai veng vengin ka hria, a ti leh a, thil sawi leh hmel chu a inhmeh em avang chuan kan lo nui dar dar a, Mapuia'n a lawm fal bik a, a nui dir tlak tlak a. Min nuih min nuih mah ula pui pawh ka ti lo, ka duh taka ka nei ania, kan induh ve tlar tlar em asin a, a ti leh a, kan nui leh a, Sia chuan tlar tlar tak chuan aw a tha, induh tlar tlar hi a tha ber a ni, kan induh miau chuan kan inthen lo nge nge ania nui chung hian a lo ti a, keini pawh chu kan lo bu nghat nghat a. Rin loh deuha Joseph-a'n Roddick Rinawmi nen khan in ni tawh lo ni khan i sawi a, dawt i sawi mai mai nge nia, tunah hian in inzui leh tawh zawk a rawn tih chuan min rawn en ta thap mai. Kei chuan dawt ka sawi mai mai lo, kan inthen avangin nang pawhin i pawm chat reng a ni lawm ni? ka lo ti ve thung a. I la duh reng a nih chuan sawi mai ta che, thian tha karah chuan sawi buai hi ka duh miah lo va, mahse a la tih lai mek chuan duh ni ila ka then nang, lungmuang takin i pawm thei ang ka lo ti leh a, thil sawi dan chu ka rilrem zawng a ni tlat lo, min puh chhiat a tum a ni. Muana te ina chaw kan eikhawm zan khan i fawp a ni lawm ni? Nge ka hmu dik lo che u? A rawn ti leh takah chuan midang pathum pawh chuan min rawn en leh ta thap mai. I hmu sual a nih chu ka lo ti mai a, sawifiah pawh ka tum chuang lo, a tul lem lo. Rinawma zawk hian eng thil nge a lo fah ni? Min fawp te hi a lo ti a ni pek ange teuh lo mai. Remrua tih a thik vang vek a niang chu. Eka, chutiang chuan i then tawh hnu i thianpa kawp lai chu i lo fawp leh si a maw? I va che khir ve a, tia Mapuia chuan tet hmel zet hian min rawn en a. Tia leh Muana erawh an la ngawi reng rih. Sawi chhuak lo mah se Mapuia rilru ang tho chu an put ve ka ring. Ka then tawh hnu lam ka hawi leh tawh ngai lo. La duh ni ila ka then lo tawp bawk ang chu. Chutiang rilru leh lo ka pu hek lo, thinrim zet chuan ka ti a. Thisen a lumin ka thin a sa ve phat bawk nen ka aw pawh a ring tha khawp e. Rodik a tawk, Bengchheng Su, Joseph, nang pawh chiang takin i hmu a i hria anih loh chuan khatiangin sawi ringawt suh, Sia chuan a lo ti ta vat a. Joseph-a nen chuan kan inmelh rum khawp mai. A hmeichhiain tap chungin i fawp lui tih sawi lawm, a dik pawh ka ring. Pawnah khan an awm rei dun bawk. Remruati ngaih tha lo pawh a rawn chhuah ve tak nghe nghe kha ka sawi dik em? Ti fuh intih hmel zet hian Joseph-a chuan a ti leh a. Min tin hmel zet hian a ner nang bawk a. A daw a nih chu tih bak ka sawi lo. Ka fawh luih thu a lo sawi tak tak a nih chuan ka hmuh hunah ben hlak ka chak khawp ang. Dawt sawi hrat hi ka hua. Dawt a mi hek ching phei chu haw tak ka ni. Remruati i nei reng a, a ni awm reng laia engah nge ka kawp lai kher chu i lo melh taih leh a? E, kei pawh hian Remruati chu kan tawp chhin dawn em niang? Zei loh hmel viau mah se hmeichhe nei ang chu a nei kim ve. Sawi pawh a sawi zawh hma chuan va hnaih dawrin a awmah chuan ka va ṭham a, ka phih dawt bawk a, dawhkan te rawn bawhin a tlu a kei pawh chu ka tu tel ve nghal bawk. Khatiang tawngkam bawlhhlawh khan a chanchin sawi hauh sawng che, ngawi chip cham tawh rawh. Tlu chung chuan ka la ti hram hram. Ka thinrim lutuk chuan ka hachang ka thial rap rap hial a ni. Rinawmi dawt sawi a sawi laia Remruati a rawn zep tel ve kha thil tul lo tawp khawk niin a chanchin a sawi duh dan pawh kha ka paidai thei miah lo. Thiante chuan min rawn kai thoin min rawn chelh bet a, ka lung a awi lo ngang mai. Joseph-a pawh mit sen ram thinrim tih hriat tak chuan dingin, Zanin hian nang nena kan inthianna hi tawp rawh se, ka thian i ni tawh lo, a ti ta hmak mai a. Kei pawh chuan, I duh dan angin le, i thian nih hi ka thlalel viau a i ngai a ni ange, ka lo ti let ve salh a, a la duh tawk lo ni ngei ang chu. Nang, tu falu bawk nge tih pawh hriat loh kan kawm duh che hi lawm viau ta che, i nu leh i pa tak tak pawh i hriat loh kha, tumah in an hre lo, a rawn ti leh a. Thusawi chu ka lo hriat tawh hnu mah ni se. Tika atanga han hriat zet chuan a mi deh dan a dang khawp mai. Ka rui pawh chu ka harh kawkin ka hria. Muana chuan, Joseph, a tawk! tiin a hmui chu a lo hup sak vat a. A chezia atang chuan Muana pawh hian ka nu leh pa fa ka ni lo tih chu a lo hre ve a ni chiang mai. Ka thiante chu ka enkual a, Joseph-a chapo hmel taka a hawi valh valh te, Sia leh Mapuia hriam ti hmel taka an meng hnuai raih te leh Muana min rawn en tha ngam lo hmel te chu chung chuan ka nihna dik tak an hriat zia a ti chiang khawp in ka hria. Kan haw hmasa ber ange tiin ka helmet ka dahna lam pan chuan ka kal ta nghal a, midang chu an che sawn miah lo, tawng pawh an tawng lo. Chutia ka nihna dik tak an hre chhuak chu hreawm ka ti a, ka nu bul pawha ka zawh ngam loh kha ka thian kawmte chuan an lo hre ru vek a, Joseph-a nen hian inti thinrim lo ila chuan an hria tih ka hreawm tawp si lo va, rilru mang chhuiin Dusty chu khalh chhuakin chak zet chuan ka tlan vawk vawk a, he thil hi ka nu ka zawh chhuah ngei a ngai a ni, mi zawng zawngin ka nu leh pa fa ka ni lo tih hi an hre vek a nih ka ring ta. Ka thiante puiin an hriat viau si chuan hre vek tur a ngaih an ni. Ka rui a reh ta rih bawk si a, ka tlan kual leh rih tawp a, in a haw nan a la hma ka ti deuh bawk si nen. Bakah, in a haw chuan ka nu zawh chhuah phet ka tum ang tih ka hlau. Zu rim nam lo, harh fim kar a zawh ka duh zawk si a. Vawi thum vel zet ka tlan kual hnu chuan kan in lam chu ka pan tawk a, boruak pawh A vawt ve ta var mai. Dusty ka hung fel chiah tihah chuan ka hnar chu rawn za mer merin a rawn lum pup pup a. Ka hmui leh ka khabeah chuan a rawn luang lum thla ta pap pap nghal bawk a. Ka hnar a thi leh ta tih hrilh hran pa kher ka ngai tawh lo. Ka hnar thi a reh thleng chuan ka thu ta rih a. A reh zawh hnua ka din meuh chuan ka lu a hai deuh chhalin ka hria. Hnar thi vanga luhai ka nih chu ka ring chuang lo. Thawh thut luhai hi ka nei ve hrim hrim a, naupan deuh lai atang tawhin eng emaw Tlakchham ka nei a ni ngei ang. Mu chung chuan ka chunga thil thleng chu ka ngaihtuah a, thinrim viau pawh ni se, Joseph-a khan khatiang thil kha a sawi duh ka ring miah lo a nia. Rinawmi dawt sawi a awi avangin hei kan buai ta hrep chu a ni awm hi. A thian ka nihna atangin min ban a, ka nui hul hak a. Inthian thatna hi thinrim vanga inban mai mai theih thilah ka lo ngai ngai miah lo. Mahse, a lo ni lo a nih hmel, min ban miau sia. Ni e, min ban chuan kei hian min ban lo hram tur rangin ka tum teuh lo. Ka ti ngai lo vang. A ni tel lo pawhin ka nungin ka hlim ve thei lutuk ang chu. Kei ang nu leh pa tak pawh hre lo thian nih kha hreawm a lo tiin a lo zak viau thinin ka ring ta. An ni chu chhungkaw hung leh awm thei tak an ni si a. Zingah ka phone riin min ti harh a, ka phone ka han en chuan dar kua a lo hnai tawh khawp mai. Ni chhuak a lang lo aniang, ka room chu a la thim deuh mupin ka hria, chhum a zing a ni ngei ang. Vawiin chu a rawn tih chuan Enge? tiin ka chhang hu a, ani chuan In entirnaah ka kalpui ang che ka lo ti a, khua hi nuam fahran lo angin lang mah se ni a lang tep tawhin ka ring a, I kum atang khan tho la han intifai tawh la a rawn ti leh zat zat a. Ah, ka peih rih lo, ka lu a na rih tiin ka rizai chuan ka inkhuh tha sauh sauh a. Ani chuan, Nizanah i meng rei aniang chu, engpawh ni se, vawiina a in entir duh loh pawhin naktuk lamah pawh a tih theih tho a, mahse, i in entir ngei a ni tih hriat nan kalpui che ka duh tlat a ni, a rawn tih leh chuan ka thaw huai ringawt a. Ani te hian min ngaihtuah thei reuh a, nizana ka thil tawn leh ka hnar thi chungchang te kha hre phei se chuan a ngaih tha lovin hreawm a ti leh ngawt ang chu, mahse hrilh tumna ka nei lo. Ni a rawn lan ve meuh chuan dar 11 a ri vang tawh, ka thawh chhuah peih loh vangin Remruati pawhin min rawn tur lui ta bik lo va. Naktukah kan ti mai dawn nia, thulh tawh miah lovin aw, tiin message in min rawn um zui a, ka chhang let lo. Ka zawiin ka chau ngawih ngawih maiin ka hria, ka rilru erawh ka ti harh lui a. Exam kan zo ta bawk nen tunah chuan hun thawl pawh ka nei tan ta a, ka thil tih tum pawh ka ti thei tan e. Mami te school hlui kha a hming ka la hria a, ka pan chilh tawp mai ang chu. A awmna lah ka bona chhan tur ka hre lo. A hmun chat hre lo mah ila mi a zawh zel theih tho a, harsatna a awm lo vang. Ka tho peih hlawl lo. Khumah chuan mu chungin ka meng reng a, nizan lama thil thleng te kha ka han ngaihtuah let a, ka maimi chhing vang vang a. Ka thaw hawk a, thil dang ngaihtuah tumin ka rilru mitthla chuan Mami school luhna hlui chu ka fan tir zawr zawr a. A school luhna hluiah chuan kal ta ringawt ila, khatih hun lai mite kha ka va hre chhuak thei kher ang em? Mami chunga thil tha lo titute lah kha hming chiang palhin ka hre lo lehnghal. Ka hmaa tih tur hi ka rin aiin a bang a la chhahin a huphurh awm chiang a ni, hmelhriat ka nei dawn hauh si lo. Chu bakah tun hnaia thil thleng pawh a ni lo va, mihring hrim hrim pawh an reh an rei ve tawh hlawm viau dawn. Mahse berin an class a mite emaw tu emaw a kawm ve deuh te emaw tal hrilh ka hriat phawt a ngai a ni, ka bo lutuk loh nan. Peih lo zet chuan ka tho chhuak ta nge nge a, nizana ka thil invang nge ka lu lah chu a rit deuh luk mai lehnghal a, ka tha a za zar lo khawp mai. Ka nu in min lo hmuh chuan, I rawn tho thei maw? Chu ei tur pawhin ka kai tho duh lo che nih kha, i exam zo mu am duh i nih ka ring a, a lo ti vat a. Kei pawh chuan, Nia, tiin ka chhang ve ringawt a, ka en deuh reng a, ka chanchin kha ka zawt duh tawh ang em? Ka zawt rau rau a nih chuan ka pa awm loh lai tak hi a remchang bawk a, zawt ta ila chhan pawh min chhang tha deuh ang. Nu! I rilṭam tawh ngawt ang, chaw ei ka lo siam nghal ang che aw, tiin choka lam a pan ta nghal a. Ka thil sawi tur chu a lo man thiamin a lo ngaihruat thiam em mawni chu aw ka ti rilru hial mai. Min duat a, duhsak taka min siam a nih miau avangin rilṭam lem lo mah ila ka ei ve ta hram. Ka nu pawh chu ka bulah chuan a rawn thu hnai a, ka chaw ei lai chu min rawn thut chilh a. Bawia, kan fapa nih chhun diau diau i ni tawh a, nang chauh hi kan innghahna chu i ni tawh a ni. Nang leh i u bak fa kan nei lo va, Hei i u lah chuan min awm loh san ta bawk nen, nang hi chu ka innghahna tlak ni hram rawh aw. Hma kha chuan ka hau nasa che in ka an khum nasa thin che tih ka hria. Mahse, ka hmangaih vang che leh i that ka duh vang a ni aw. I u kha khati kha a ni zo tawh a. Nang tal hi chu tiin i lakah beiseina ka nei thin. Tun hnaia i awm dan hian chu ka beiseina eng neih chu a ti eng zual sauh a, min ti hlim a, i u vanga ka rilru hreawmna te pawh a chhawk zang huai tawh a ni, a ti malh malh a. Ka thil zawh tum ve ran ran pawh chu ka sawi chhuak duh ta lo. Ka lakah beiseina neiin ani hi chuan a fahrin tluk zetin min enin min hmangaih a ni si a. Chulai kara a rilru natna leh hreawm tihna tur lo sawi chhuah ve leh chu ka duh ta lo a ni. Ka pa nen kan inkar hi ni deuh run mahse ka nuin min hmangaih chuan hengte mai mai chu menah ka thlak thei mai ang. Ka u vangin a rilru a hreawm a, A rilru tina zawnga han awm tlat pawh chu tunah hi chuan kei pawhin ka duh bik lo. Chaw ka ei zawh chuan Mami room ah chuan ka lut a, a lehkhabu dahna chu ka en vang vang phawt a, chutah thil ka ngaihtuah chhuak ta phut mai. Ka phone chu phawrhin Remruati chu ka phone ta nghal a, ani te hi a hman anih chuan Mami lehkhabu hlui hi min hai let pui se, thluak pakhat ai chuan thluak pahnih chu a chhawrna awm deuh ang chu maw? Bakah ka tih tur a hria a, kei aiin thil pawh a chik daih zawk kha. A rawn thleng rang khawp mai, pawnah ka lo nghak a, a helmet pawh phelh lawk lo chuan min thlek vang vang phawt a, chutah nizanah i mu tha lo ni maw? A rawn ti chhuak ta chiah a. Kei pawh chuan, Exam zawh zan a ni ve alawm, ka lo ti ve mai a. Thil dang sawi tawh loh chuan inah chuan kan lut dun ta nghal a. Ka nuin min lo hmuh chuan mak ti tih hriat tak hian min lo en a. Bawiha, tunge ni ka va hmu ngai lo ve? a lo ti vat a. Ni e, a hmu ngai lo ang. A mak ti hmel pawh chu a awm lo chuang lo. Kan inah hian hmeichhia hi ka hruai lut ngai lo va, bialnu ka neih ve te pawh Vawikhat erawh kha chu Rinawmi kha a rawn kal ve ngei, chu pawh min hrilh hmasa lovin ama thuin a rawn leng ve hmiah a nih kha. Remruati, Remruat, hei hi ka nu nih hi, tiin an inchibai ve ngei a, ka nuin a bialnui ni em? a tih chuan nui hak hak chung hian Remruati pek chuan, Aw ni e, mahse amah hi chuan a hre kher lo ang, a lo ti a. Sawi tur hre lovin ka en reng ringawt. A phawk a chhuak a ni ngei ang. Ka nu hian a thusawi hi a lo rin loh ngei ka beisei. A ni maw? Khawi vengah ngei in awm a? tia ka nuin a zawh chuan lo inrawlh ta vatin, Nu, ka bialnu ni lo, ka thiannu nih hi. Thil lo zawt duah lo teh, a lo ti ta vat a. Kan thil tih tur chu tih vat vat a, ka pa lo haw hma ngei a, remruat i haw tir vat ka duh. Eng eng emaw sawi a awm hmain i bialnu a ni lo emaw, i thiannu a ni emaw pawh ni se, ka fapa rawn hruai luh hmeichhia a nih chuan han titi pui ve pawh ka duh ang chu maw le? Lo hauh hlur lo la, ka nu chuan a ti leh a. Run zet hian Remruati chu ka melh a, ani lah chuan nui var var chung hian min lo en thung a, chutah ka nu en lehin Nakinah a hriat loh laiin kan titi dawn nia, nelawm taka nui chung hian a ti a. Ka nu hnenah chuan Mami room ah kan awm dawn tih hrilhin Remruati chu ka kalpui ta nghal a, ka nu pawh chuan Eitur ka lo siam ang che u tiin min rawn au zui a, ka nui hawk ringawt. Remruatin min rawn en ha chu ka hmu lo der hmiah. Ka nu awm dan danglam ta lutuk hi a mak a ni. Min ngaihsak ve ta viau bawk si. Mahse, hei hian kan inchhung pawh tlem tlemin nuam min tihtir ve deuh tawh thung. A hma kha chuan in a awm emaw haw emaw pawh kha ka huphurh ngawih ngawih thin a nih kha. Intia i nu kha dawt var hrilh a nawm hmel tawp, ka thil sawi lah kha awih hmel bawk sia, Mami room a kan luh hnu chuan a ti ham ham a, kei chuan dawt var hrilh kher a ngai hleinem ka lo ti thung a. Ani lah chuan A, a nuam ve lawm. I bulah tho ka sawi a, mi bula awm a, sawi sual hlau leh mi pawi sawi hlau an rilru ven sak reng chunga tawng hi ka ning. I bulah hi chuan ka duh duh a awmin ka duh duh ka sawi thei bawk a, ka zalen bawk si nen nuam ka ti thlawt a ni, a lo ti daih thung a. Chutah, i u room chu lehkhabu a va ngah ve le, a ti leh nghal daih a. Khang kha vawiina kan en chhuah tur chu a nih kha. Thawhak pah hian min rawn en a, lehkhabu dahna lam en leh nghal vatin, Chuti kan ṭan nghal dawn em niang, ka phur tawh teh nia, ti leh nghal mai a, hmeichhe naupang phur taka thil ti tur pawh a ang zawkin ka hria. Lehkhabu kan keu mawlh mawlh lai chuan ka nu chu eitur kengin a rawn lut a, kan thil tih lai a rawn hmuh chuan Eng atan nge lehkhabu chu in chap darh nuai a? a rawn ti a, kei chuan rang zet hian Remruati hian hawh tur a zawng a, Mami hian a neiin ka hria a, ka lo ti vat a, Remruati chu ka melh vat bawk. Dawt ka sawi awlsam lutuk chu mak ka inti ang reng viau nain Remruatin thudik a lo sawi chhuak khut ang tih ka hlauh vang a ni pakhat. A nih tak chu i u khan a ulukin a chhiar peih hlawm viau asin a lo ti sap a, a tap leh ringawt mai ang tih ka hlauh avang chuan thoin ei tur a rawn chawi luh chu ka lo ban sak ta vat a, Remruati pawh chu ka hlan chhawng ve leh nghal a. Lawmthu a lo sawi sap a. Nilenga kan han keu kual meuh chuan pawimawh tura ngaih hming pathum zet chu kan hmu chhuak ta mai reng a. Mit pahnih ngawt ai chuan mit pali chuan a lo hmu chak deuh chu a ni. Thluak pakhat aiin thluak pahnihin thil kal dan a chhui nasa thei zawk bawk. A haw dawn chuan ka nu chuan varanda thlengin a lo thlah ve a, a hman remchan hun a lo leng leh ngei turin a chah bawk. Thil pawimawh ti tur ni lovin leng tur ngawtin lo kal tawh ang che, tih tihpui che pawh ka duh ve a, a ti a. Remruati pawh chuan nui var var chung chuan. Teh reng mai, ka lo leng leh ngei ngei dawn nia, a ti ve a. A tlan liam hnu chuan ka nu chuan, A nel awm reuh khawp mai, a nui duh bawk si. Lo leng leh ngei teh se, a ti zui a, kei erawh chu ka ngawi tlat thung a. A tukah erawh ka peih lo chung chu Doctor Zonuna clinic ah min kalpui lui tlat a, rei tak kan awm lo erawh a zia hlauh e. Test tur eng eng emaw a sawi a, kan test zo hman vek lo. Ka hmanhmawh deuh tlat avangin a tuk lama kal tha leh mai turin min ti a, ka hnial lo khawp mai. Kan chhuah hnuah chuan ka tha lutuk ka ti a, i awi tlat lo va ka ti ringawt a, ani chuan Tikhan rilru a nuam ve deuh alawm. Hnar thi leh ringawt thin kha chu a ngaihthat thlak loh ve e. Thisen cancer pawh lo ni thut thei asin, zep pawh nei chuang lo chuan a lo ti a. Min thih tir i tum hnai em mai a, ka lo ti hlak a. Ani chuan, Chutiang lam pawh ni lo, hrisel lohna hi chu hre chhuak thuai thuai ila, tihdam theih a nih lai hian a nasat tawh hnuah chuan a buaithlak tawh thin, a ti leh mai a. A sawi dik ka tih avang chuan i ti dik e ka pi ka lo ti sap a. Chuan khawi lam nge kan pan tak ang le ka pu? Tawngkamah hi chuan tlawm hi chu a tum lo ve chiang a nia ka nuih a ti za tlat thin. Nang thluak tha ah pa pari kha khawi vengah nge awm kha tiin ka zawt a, ani chuan I chhinga vengah a nih kha e taka chhungte pawh kan nei tak asin an lo hre mai thei a ni lo ti vat a, phur hmel zet hian a bu nghat nghat a. I ril a ṭam em? Chawl phawt ila. A zep bik lo bawk a, insawmnia ah ka chawlhpui a, ka tiam kha a ni ve hrim hrim bawk a. Min pui nasa tawh bawk a, ei teuh teh se, a phu bawk alawm. Enge i ngaihtuah vung vung? Mia emaw an ti mai ang che. Bakah, thil ei lai chuan ei mai tur, ngaihtuahna sen a tul hunah ngaihtuah leh vang vang mai tur a nia, ei rawh, a dai mai ang. Ka ke a min rawn tlawh zauh pah chuan a ti sap a. Kan ei zawh hnu chuan chhinga veng lam chu kan pan a, a chhungte chu a han be chhin phawt a, inah a pi nen an awm tih a rawn hrilh chuan Remruati chuan, Enteh, Mawite, Papari tih hming pu i hria em? tiin a zawt zui a, ani chuan a lo hre mai lo aniang. Aw, a pawi lo, inah chuan kan lo kal ve hrim hrim phawt ange, a ti leh a. Mawitei a tih te in lam chu kan pan ta nghal a, kan zu thlen chuan a pi nen chuan pawn ni lum a lo an lo ai a, an inhmuh chuan inhre thang tih hriat tak hian an inbe nghal bawrh bawrh a, kan kal chhan ber pa pari erawh a theihnghilh bik lo, a zawt nawn leh reng a. Ka hre lo ka tih tawh kha, pi pa pari tih hming pu i hria em? Nula kum 28 tih vel aniang, kan kohhranah chuan an awm awm ka van hre lo. Mawitei chuan a ti zui sap sap a. A pi chuan, A hming pum in hre lawm ni? A nu emaw a pa emaw hming tal pawh a lo ti charh charh thung a. Keini pahnih chu kan in en ringawt a, Mami lehkhabu ah khan Pa Pari chhinga veng tih ringawt khan a inziak si a, chutiang bak chuan sawi ngaihna kan hre tlat lo. Pari tih telh hming an hriat ve lah chu nutling kum sawmnga bawr vel daih a lo ni a, naupangah an hre leh bawk. Chuti a nih chuan a ni thei lo, thingtlang atanga school rawn kal pawh a ni thei a, hmun dangah pasal pawh a lo nei thei tawh tho bawk. Ngaihtuah chuan thil ni thei a tam dawn lutuk. A ni khatna atan chuan kan duh tawk ta rih a, hmuhin hre rih lo mah ila beidawn san kan tum chuang lo. Hawi leh khata hmuh chhuah nghal rum rum kha chu kan inbeisei sa lem lo bawk. Hming dang zawn chhuah tur kan la nei lawm. Bakah Papari pawh hi kan la thlauh thla rih chuang lo ang. Rawngbawlna hmasa ber chu thuawihna hi a ni.